sang ka zakwa songkwa pathumania Italy ramchunga mun pakhata hian American nula Lisa Gray art restoration expert chu Lazio dai fema khopakhata na thok tur hian basa hian alo chung meka hetian tlan mek lai hian meche pahni le mipa pakhat hian an chuna basu lo pharin basa chuan an ron chuang ve a reilova in betlang nel ngalin chung meche pahni te chu Tracy le Madison American biologist te an lo nia an mi pahroi chu Tony Italian guide ania Sambuchi dai fema nungcha te chu an zir chiang don ani Lisa po chuan a hming te chu hrilin an kaltumna Sambuchi a chuan a kalve tur thu chu a hrila zante ron ni in basang kalna turchin an thlenta ka chuan basa tang chuan chukin an umdan tur te chu an han in hril tlanga Tracy le thian te chu ramhnoi hmun lavak lawa chuan kem chu nein an khosadona Lisai chu an omna tanga lavak lawa hian hotel alo buka wangin chuta chuan ariak thung don ani an thilti turte an ti zo nuwa in mukhom le turai in tiamin an kalna tur lampang pan chuan an in pensan ta ni atu kholo war chuan Lisai chuan a kalna tur lampang pan turin basu alo nga ka heti lai hian mi pa pakhat chu ron kalin basa kalto thule motor danga omarin to lo thu te chu ron hrila khoya kal tur nge ni ti te chu ron zotin aron bengal borbor maya chutia thataka aron biak borbor taka chuan Lisa po chuan akalna tur Malvizi Manson chu thatak chuan alo hril ve mai boka chupa chuan akalna tur chu a hlat lutuk lo thule keya a thla thei tur thu chu hrilin anin zui chuak dun ta ni ti chung kalkonga te chuan an hming te chu in hrilin chupa chuan a hming chu Marcus ani thu te chu a hrila engemaw chen an kal hnu chuan Manson upato tak mai lian le ro pui tak mai hi an vathlenga an kalna turan thlena a hole ma chuan Marcus chuan awmna bul maya chuan pap dora nei thule a man changa ron leng tur chuan ti in thatak chuan anin mang tha ta ni Manson chungan lu chu in nei tu nu Emma Fosca Malvizi chuan thiam tak chuan alo loma Emma hi kum chu tam deuh to ma se a kum phu lovin ala lang no pangin a chevel po alai in uluk hle ni Emma chuan Lisa chu in chunglama chuan roi chho ngalin arong kalchan lemzia ka che that tur chu a mu ngal thoya chu lemziak chu kang mai ne satak chuak chuan alo ti mel hem viau to mai hi alo nia Lisa chuan uluk taka en kualin a che that nan chuan a thla dona ngai tur thu chu a hrila ma se ma chuan kar ni chunga ati zo nge ngai thu chu a hril thunga chu tiang taka man hmo ni chuan lemziak chu a che that ngal tur thu le a theiani phei chuan lemziak omna ruma chuan omchit mai chu du thu chu hrilin Emma po chuan alo rem ti saka Tony Italian guide kharon langin an riana pon in pia loka chuan microphone chu da in ponin lama chuan aluta an microphone ina a thom man chu angai thla a engemaw chen hnuwa chuan thom danglam tak mai hi ron manin a khol chuan chen lo na nei ni anga in en fiatur chuan avakala rewak lo hnuwa chuan mang ang tak chuan ron avin eng thilemoni tak thil thalo tak chu a chunga hian a thlengani mel khop mai a kalpui meche pahni te chuan a au thom kha lo hria in eng thil nge ni ti chuan an hlau thong dun hle maya Madison chu kal chukin Tony chu a zonga reilo te hnuwa chuan Tony lukhum thesen kai hnuang mai chu awa hmuwa hlau thong le mang ang tak chuan puan in lama chuan ron tlan letin Tracy hna chuan police station a an kalvat angai tur thu chu ron hrila thil zia po a soi chen ma chuan tuimoni hian a ngonga chuan ron rekin aron pot son ta dei maya Tracy la chu a hlavin thil thlenga wang chuan a ham hei hle maya ten chunga tang chuan dak chuakin hetia da chu lai tak hian tuimoni hian alua tak chuan aron khonga asin chu ron in thlakin mun thim deuh ria hian Madison chu aron har chuaka bar chunga alo tang hi alo nia a pia lama chuan mi pakhat rokon ti chu awa hmu boka chu tiang chia chuan Tracy le Tony te po chu an lo tang ve reng hi alo nia an tan na lai taka chuan tui chun chu ani om tak hi a boka Manson lama ve thung chuan Lisa le Emai le Fanu Julia te chuan Zandria chu an lo kil me ka Lisa chuan Emai hne na chuan a Fanu chuan poleng zat nge zir to ti chuan a zota Julia chu zona wang chuan alom te chiam lo ni turani athil elai chu da in akal ta dei maya thil thlenga wang chuan Emai chuan ngai dam chu adila a Fanu chuan personality disorder
ril ru lama chen lo na anei wangin school kal lo thu chu a hrila kumsom pathum lai ni to ma se ril ru chu alano pan em thu chu a hril boka chutia an ti zo hnu chuan lisai po chuan dokan chu tho sanin zanre tui takan siam saka wang chuan lon thu so in a room lama chuan alu san ta ni sel lama ve thung chuan palian le ro thap mel zet mai aruda an ti chu arun kala chu pa chuan sel rang chu en kolin alai taka ti chun chu lampang chu pan pheya heti lai hian toni chuan rang taka chu avek tur chuan alo au tura ma se hre ang po chuan a hran lo a thil ken chu ti chun chu chun thlak thla in heti lai hian toni chuan rong kam chetak tak chuan chu tur chuan chu pa chu alo au khuma aruda chuan changlem lo ma se a thin chu arim ta hle ni turani toni tan na sel lampang chu ron pan phein a chem ken chuan toni hnung zanga chuan a sat tamaya thil thleng chu a rap thlakin sel danga tang te chu a ti hlau tak zetani ti chuan toni chu hnuk phei zelin tui chun chua chuan a thlak tamaya an hlau lutuk chu an tre chel chul mai ani lisai po chuan a lem ziak chei that na chuan ma chu son ve zelin engmo chen hnuwa chuan lem ziak a chei that me ka chuan zote mai ni om tak hi aron lang tatlat maya chu maya thil dum a hol thlak lai tak chuan eng thome mani rap tak mai hi aron thut maya chu chuan ti phu in akut chu a zai pha ta ni akut kora phel na lama chuan akut kora thi sen kai chu lem ziaka chuan a kai nual mai boka selama ve thung chuan zel tang pakhat roko chuan asurei chuan chuata thir chu alo zai me ka a man mo luata asurei chu a hnoi tanela chuan atitla dei maya atlan chuk thei ni hlau chuan an mani puitu tur aron zon tur thu chu hrilin medicine chuan arminai faken chu alama chuan the phein roko po chuan alo la thei rama hemizana lisai mulai chu anung lampang atang hian engthilemoni thomno engthil ma po in bel lo hian ron pan na in akhuma chuan aron mu ve tamaya ti chuan akut sei sung mai chuan ataksa chu ron zutin a ngonga chuan ron banin aron rek tamaya a mel la chu rap takani lisa la chu thothei manglo chuan ameng kok maya hetia thochama a mek lai hian amang ramatang chuan oran har chuak lol maya amalama lem ziak ava en chu amalok mangrama mu thil rap zet mai kha ava mutamaya chengzo ka lem ziak en tur chuan akal phaya heti lai hian julia kha rong kalin rang taka an na lai chu chua san tur chuan ateya lem ziak chu chei thani chuan adam chunga thil hlowomin ati boi to tur thu chu hrila an tan na selama po chuan thil chu a thalo zong chuan alain her deuh maya aruda kha rong kalin tui chun chua chuan bucket hi thlak thla a noi lampang aron lang chu thim ziang atang hian kut pahni dang tak mai hi ron langin akut chu zei kakin bucketa chuan a thisen chu afara aruda chuan chu bucket chu a khai chhole ta ni aruda chuan roko sel lampang chu pan phein tha chu atuma heti lai hian medicine chuan roko chu thatani chuan helai mun tang hian an tlan chu thei chu arin lo wang chuan ngei tak chuan aruda chu alo au khuma ambe se yang nge chuan aruda chu medicine lama chu rong kal phein na satak le rap zet mai chun soisa in ti chun chuan a thlak le ta ni ama loka tui chun chua kutdang tak lo lang kha atak sapum pui chuan lo langin a mel chu dangin a rap hle meya mi hring lam ai mai in ramsa lampang engamotak a angzo mani he thil rap zet mai hian medicine chu a ei ta ni menson lama ve tung chuan lisai chu aril ru chu a boi hle meya in nei tunu e mai hna chuan afanu julein til thleng thei tur chi rang hril te chu hrilin a hlau thon thu chu a hrila ma se mai chuan lisai hna chuan fanu chuan suang tu namak pui nei thin thu te chu hrilin lemziak chu lau thong lova zowat tura ti in pressure chu apena zual sau maya chutia norna anat ema wang chuan anxiety dam doite chu ein chutia na thole don lai tak chuan room thom trap thom ni tak hi hria in batap lampang awa hong chu medicine kha hliam na tak tur le mel rap zet mai chuan awa mutamaya room atanga atlan chhia chuan ema chu wasu in ema chuan engthil nge ni ti chuan alo zota leisai chuan thil khen dan chu hrilin emai chuan room chung chu enin engthil ma lo thu chuan hrila
emai chu lisai dana wang chuan alom lo hle maya a hun taka lemziak chu a pei fel lawani chuan alain chhir tur thu chu a hril boka sel lama ve thung chuan roko chuan gatar chu alo hong thei to hlo maya man mo tak chuan a chung lama chuan lu thlak chu tuma ma se hnuai lama tang chuan a hma a thil lo lang to thil rap thlak tak khan alu chu lo potin alu vun chu a hik tamaya rap thlak taka soisa in ati hlum zui ta ni lisa chuan cholpo soi theilovin lemziak chei that na chu zo vat tumin a hna chu alo thoka heti lai hian julia kharung kalin lemziak chungchang chu hetiang hian aron soifia chu lemziak chu kumsang ka zali somkwa pathum dei towa zia ani thule chu lemziak chu emain mihringte ramsadang lam tak mai guran an ti hne na a hlan na lemziak ani thu te chu a hrila chu ramsadang lam tak mai chu ema chuan khoin ati sen chu tar theilo na tan hian an lo mang hi alo nia red moonin he lemziak hi zanlai pelma a aron chun huna chu an chia kar chuan kumzanga dang a ole tur thu chu a hrila Julie chuan athil soi chu dotani lo zia ti chian nan mian man mek pathum te chungchang chu hrila chumi te chu basa chuan pui tourist kha an ni ti chu hrethiam ta ni ti chuan an pahni chuan chumi pathum tang khung na lampang chu an pan du na heti film khur taka an pan dun mek lai hian aruda kha an zuk muwa an kal le ma chuan ema chuan fanu chu ron avin Julie chuan li sai chu akal san ta ni Lisa chuan a chuan pui tourist te chu chan chu ngai tum chuan tal tum den chuan aruda chu azui ru zela film khur taka azui ruai moti lai chuan thirbung hi paltlu in thom na tak mai chu a chu tatlat maya rang tak chuan bi ru in chu vele aruda chu arun kala lisai bi ruk na la chuan kutbung le kebung lungnoi mai te chu alo oma arap hle ni van nei thlak takin thom chu aruda chuan saju hau siam nia chun ngain ngai thatak chuan sel lampang chu apan le ta ni tracy hlau lutuk la chu sel chunga chuan amu kom reng maya aruda la chuan sual tumin alo pan hnaya chu vele tracy chuan beile tin atlan chi a ma se van doi thlak deuh main atlu sual pala alu chu lunga chuan tovin athidang zui ta ni an har chuale meu chuan aruda chuan chem rolling vur mai chuan lo tinin a hmaya chuan dimna tel mi lo chuan an dep tamaya anat dan tur chu soi hian a siak lo zo kani aruda chuan tracy chu ti chun chua chun thlak tumin a khai kanga heti lai tak hian lisai chuan atal tum khan aruda chu ron vuai in ni khor helo chuan aleta tracy i ti chun chua tang chu pochuakin he basement atang hian rang tak chuan an tlan chuak dun ta ni engmo chen hnuwa chuan aruda po chu ron harin sel chungan en chu roko kha alo to reng lo maya an hoi zau deuh chuan tui chun chua chunga ema in kumzatam tak chunga lo khung ramsadang lam tak mai kha aron chuak ani ti chu a hmuwa ti chuan a ban chu pharin chu taksa chu ramsadang lam tak ne na chuan a hlan ta ni chu ramsa chuan dimna tel mi lo chuan aruda taksa le thisen chu a dotin a eizui ta ni menson chungan lu trap to tia chuan markas kharung kalin boina chu aron chin fel puidon ni chuan ngain an tho hoi maya masen rin lo zong chon ron che in tracy chu athalken chuan a kap hlum tamaya lisai po chu rang taka luta lemziak chu siam thawat tur chuan ati buka room chungan valut chu e maile mangrama a hmu mel rap omzet pa kha an lo oma bati chu lo kengin zan lai chu an lo ngak me kaloni ema chuan lisai chu zan lai dar som pahni rik ma ngeya lemziak chu chei tha zo tur chuan atia lisai chuan lemziak chu chei tha zelin emai mel po chu ron langa emai bulloka chuan markas po chu alo lang vele buka hetia lisa in lemziak a chei that mek la hian doi cham chu an lo cham kual rang buka emai fanu jule kharon lutin lemziak chu hala vawin tolson tur chuan atia no pang taksa a kumzatel te meu mai anda chuan in to thu chu aron soi chuaka chu chuan anu emai chu ati thin rim hle ani emai chuan markasan hne na chuan a fanu chu kap tur chuan atia hetia ka ma hian lisai chuan lemziak a chei that na man ruwa chuan markasa chu lo thea chu vele emai chuan lisai chu athal chuan kap ta pop mai ani markasan lemziak chei thata tum lai tak chuan red moon chuan lemziak chu ron chunin an ni na dik tak an thu form chuan an ron lang tran ta ni an hmel chu ron tarin
an taksa chu mami ang mai chuan aron ropa emai po chu a mel chu ron tarin atopa phe chuan vapa chuan a changjui ta ni chu thil chu Lisai le Julie chuan rap tak chuan an lo thlira Julie po chu a taksa chu muang changa ron in thlakin alang tar tial tila Lisai hna chuan lom thu chu soin ani po chu vapa chuan a chang ve ta ni Manson lian taka chuan Lisai che chu dam om chun chuan ni tamaya andula thalmu burvu chung chuan he Manson hi chu san chu tuma heti lai hian alam pan chuan ramsa hlo zet mai goran an ti kha aron kalmek boka rang tak chuan Lisa chuan kong khar chu aluk ngal thoya lemziak lama chuan tlan chhovin goran an thunun theina thu cham lai chu han tilangin chu thu cham mang chuan chu ramsa hlo zet mai goran chu an ne ta ni kumsom thumral hnuwa chuan Lisai chu Manson ngaya chi chuan lo langin a hmelte chu lapa ngain ala naupang renga meiche pakhat hi ron lutin Prime Minister le anupui te an ron kala an du bel le ni ti chuan aron soya ti chuan Lisai chu thovin basement lama chuan a chukthla a basement a chuan goran chu phuar bea omin doctor ho chuan an lo vila Lisa chuan thunei o tak hian doctor hna chuan production chu ti tam tur chuan ti in doctor chuan goran ngonga chuan syringe chu vilutin athisen chu a hip chuaka Lisai chuan engemaw chen a en wangwang hnu chuan a chhuah sana goran chu na turin a chiau vong vong mai ani a top ta